kan thon thu te an chun zom chho le bau donila chung kolam har sat na te chiat to chho na te mani tak salam har sat na te wangin kan han chol chho le wang ania kan lo thei ngil then to mai theya a thei ngil to te ka chuan bung ma salam te highlight le mai teng u Thingsen mi Káwl Tlangpela bung samli pangana ziak tu T.Mawii chutia an biru fel zetang ti chuan mi khual ral thuam fam kimin bel ti hriat takain aknok truk mai le silai pu po pathum lai mai an ni ti hriat thei ngei tur chu an hmel la lang chiang lo ma se an mei cher eng roi to lama tang chuan a hriat thei tlatani silai pu pathum ron in zui ma sa in silai pu velo pani chuan an hnunga an la zui chewa ama sabera tanga chiar tranin Tlangpela te chuan ngun takin an lo thli reng maya mi khual te la in ngun em thli reng tuan nei ti anin hre hau thung si lo an tomna hmuna tang chuan Tlangpela chuan ril ru te in kul kan khar lowa in mi zia in zir lo ani vai chuan ol sam taka in ron lu na kul kongka khan lu lam anga ol chuan in chuak to hau lawang le ati nau mai le mi khual te po lo nai zeli na masaber chuan ko chua lungdo a chuang kai ta an rin ai mai na chuang kai le si ni mo te hlol chuan le khulai ngopuya khan kan ria te uvei nen an khom na chu ava biru thak her vele ati chuak luta silai keng pakhat chuan lo zom vatin he khuwa hi ani lom ni kha an khuwa paite bel lam zur tur papani nan pana an kho bulmai an thlen chuan khuala athim titi der to mai si nen ria buk suala zan ria mai tumin an erel na tur thingfom chu anin then phok maya chuta pakhat jok thingfom tur chuan mul rot chuwadak chuakin khualo om ut mai si chu makathingei mai a thian pa chu aw chulin anin nga na lam chu pan le a thiana local te so tuibur pik phak le ka so khuwa umrenga lo mole atita chul maya anti kha ati bulbula a ola chu thum per chhur mai nen zahlir chu in sum man lo teu ngei mai an vai lung do an thlen kim chuan thu chol sap sapin vai bel zuk ten siama an tang chuan an ma ni nampui lu sei tho an ni ti an hre hei ta phot mai mi khual ni om takan hmu atang khan an silai an lo keng chuak lo chu an in chi ruwang ngei mai amai ro chu mi khual te chuan lungmuan hmel bok nen fin rol chu asilai lek ngai lo ti fel dane ro om nge an bi sei tangota reivak lo an chol chung chuan mi khual zinga pakhat chuan karin ain Thingsen khuwa chu hmuna chuan alen hmel dai mai ka ti ralrun tur kal chu ni taila kanin ring sul hle don ani hile ati balbala ni chinaron tong thum per chuai khan enge poile ralrun tum kan nilwa kan lalfa pa dai lo tan ran ngau kan song don ani maya min lo don sondan in zir tak lo le ral chukan run ngal mai thawang chu alo ti vei muka chuta an zinga silai keng velo pakhat churon tong chuakin hei hi Thingsen khuwa ni si chuan Thingsen mi Káwl Tlangpela le a thian te po an om ngei kha thei to pa kan fim khurangai don ani mel kei Thingsen mi Káwl ho ma chon ai chuan mei nei lo chung po hian mei ko in katlan chedu om mai sin mo ti paina nui hak haka an lalfa pa ni om tak alai dewa thu chuan khai e chutia kan chuan vor beri zam ngal mai te chuan le an lalfa nu zam pui mel that zia le an lalpa than rang hau sak zia la tun kan hailo enti kong poin an lalfa nu chu zol thluk kan tum turani moi nai taka kan zol thluk theilo tak le moi nai vak lo poin min du lo theilo turin kan siamang chule Thingsen mi Káwl ho po mi hring ve tho an nia an nai nan thi ve thei vek tho ania keilal fa pa meu hi chumin khoi ngam ho in kring lo chapo mel zet chuan atilar lara chu thu Tlangpela ten an han hre zet chu thom chu rem si hek lo le anom na hmuna chuan anin hum ru ngat hlom mai le zachewa chuan rem han ruat zungin an tomna tanga wak sonin pakhat theu chuan anin sem dar ta a chhaklam le thanglama pakhat ve pakhatero chuan a tomna hmun chu son la hratin kho chung lam ngai tang chuan tran hmun a siam ve ta thunga chhaklama kal Tlangpela chuan kha khoilam kal tur nge in ni a engti tura kan kho kot chu ron chuang chuak hlol nge in ni le oka vin hau si lo le
nel om na tel hau si lo chuan han aw thota chu rol an thriata mi khual ho phut na sat dan chue pakhat phei chuan thla chu nei ngat se chuan Thingsen khua chu thlo khum dor mai ome chu on thriatan hoi phok hru lai chuan a hmal tong ve mi lo ber chuan e khai ral kan nilove ran ngo zong tura in wang khua lo loi tum mai kan ni e aron ti dam ta thlar mai apia kho chung lam hnai tang chuan ran ngo zong tur po ni ula ka thian zo na khain la chang hau lo mai khoi kho tui tlan mo in nia aron tinon ve saka in kho dai lu mai mai po chu ti kho pain ui ani chuan kho nuam ni chuin valat om vele nui lui huo huo chunga oper zetin aron ti ta ka chuan thanglama tang chuan ma ni wang khua po soingam si lovin kan wang khua ron loi lua kan lal fanu nei tein la be sei ngama mo in ron kal chan le khoi khua le tui nge in ni in soi fi awat lo zongin kan wang khua chu in dai lu thau lowang le aron ti tang ta al mai chutia mun san san atanga zo na in lalon nal zet mai an don ta ka chuan mi khual ho po chuan hual bele en thak rengan ni ngei ringin an zinga upa ber chuan dua pakai ta shame mual nuam khuale tui kan ni e kan lalpa chu do sang ani in kan lalfa patana ran ngo zong turin kan ron chuaka in khopoi to ka ron ti buai tura ron loi kan ni hau lawania thate te ni in dorang ukhai hei zanarei mai don sia remin ti chuan kho chunga chuan mi ron loi lu pui jok ta cheu aron ti dam ta thapa chutia zaido oka an hriat chuan Tlangpela chuan fin rol tho in khati mai tur kha thian tu tumanin ral thum khalo chelek suang cheu kho chung lama lo vatlan ta ula keinin kan khul wal te kan ron chom lu tange ati ta lo lawa chu vele za chewle za lir chu thom na thei ang ber chuan thom chuin kho chung lampan chuan an rita sul sula za chewa chau chu kholam pan tlan tlangin Tlangpela le za lir ero chuan fim khur takin mi khual te chuan po ta a engma buina ran om lovin kho chung pan chuan anin zui ngala khua an lu ma chuan tlangwal le pawalai tak tak chuan tok to mai renga mi khual ho chuan Thingsen tlangwal te thu khalo oi lo ngat chuni se an chan chiat dan turan ngai tu ru rau rau ome khoi dang ma apeng koi lo chuan lal inan panding nala Tlangpela chuan lu dil zui zatin zalir ero an hnung bera chuan ngoi rengin aluta kha khoilam khual nge ni thro thro le ka khua hian mi khual kan nei zen zen lova khual chiange khual tha le lalpa than sang a chuan ozoi fia taxi hian lo ti in a ophoi tang chuan zuam sual ol tak turani an hailo mi khual zing a phan chang ber tur chuan lalpa mual nuam khua lal do sang a khua le tui kan ni e kan lalfa patana ran ngo zong tur ei wang khua ron loi kan ni bok ti ina changa heti chung zong hian lalfa pa sai ngur chuan an mi khual te mel chu chik zet hian alo ena ai ngama hriat ma chuan alo ngai na lo ve ngal ngot boka ani chu ran ngo zong tur po ni ula tu mei chia po an du lo chung emo moi lo taka in chet khume mo ni chuan kan kut kan sum hau lawang le in chet zia zirin kan tlangwal ten an bi reng don chewani lalpa than sang a chuan ati zui nguta mi khual te chu pakhat te te semdar vekin molian lalfa pa dailo ve ero chu mun dang pan lovin lal ina chuan thleng zui ta eng tak thleng zelang mole an tum le hriat lok ni bi khau lo chutia mi khual an tong tanol mai chu pasal tha Tlangpela te van nei na ni mai ba ka an khotan takalani le zual ome an ni ho po zalir te in chu panding nalin an palai te po in an lo la ngak rana thil om zia chiang taka an ngai tu tlan chuan lalpa chuan du ni se thu po cha fel mai the ani ti chuan ngai dan ani ta hloma za chewa chuan othen khar khar pa chuan zep nei lovin han soi ta phongila kan lalpa hian a fanu loinan meu chuan min pa khuam lo ni in alang tlat mai khotuala om le in hre chiang tak vek kan nia adu zong mi ni chuan hanin ron kuala tul na reng reng ka shelo mai ka ti a fanu le sai ngur mai za hle lo na ila chuan ti in soi zo du lo chuan ngoi ta mak mai zahlira po in ril ru lo siam fel se nak thaya kan kal le anga ti tak ema chuan tunge om thei jok kan hriang chu
pasal tha Tlangpela meu poina ti ve tamak mai le Zampui le zalira chanchin hi achin chuakin hremiu hek le zolbuk pan an kal lai chuan tlangwal dang po an ron kal nuala hemi zan hi chuan be seilo taka khual an neya wangin zandang zong ai nan tlai ta vek mai ani an mi khual te po chu zolbuk pan chuan ron kal ve in an zinga lian le othum per ber mai chuan Thingsen zolbuka kan tan mun om theyangem le aron ti thum du ta val upa ro chuan lo chhon varin omte lulmaye mi khual kan thar ngai lo ania amai ro chu zanina tan chuan kan tlai to wangin kan zolbuk dana khual buan kan nei thin kan ti don lova mi khual lampon min tha thiam ani ang chu ati zui ta du a opera bok chuan buan tham meu point om lo ti nem ni chu mi khual kongkal chaw po buan ngam lo mo in ni le ti in chapo zet chuan ron chang tatlat mai chu thu soi chuan wal upanun nem le zaidam siam kunga bengalu ngai mai buan tham chu omte mewe kan rol thar rual zinga po hian nanga buan tok chuan kat nukang chu kongkal chaw tia chuan lami siam nu nu theilo nan zan in hi ha chol hun kan siam sak lek jok chewani hi naktuk zana chuan lam tur nei hau lovin kan in buan don nia tuna chuan kan vain mut zai relang ule tlangwal ho khan khual tan mut bu han the chuak te u atiram zui mak mai oper pain chan le atum lai tak chuan an lalfa pa dailova chuan anaka lo kom sak nekin changman talo chuan a eu ngul maya lalfa pa chuan fim khur tur ril sap sap pa chuan an mut na tur chuan pha zui tamul mul zoka Thingsen tlangwal ho tho vek nuwa chuan mual nuam wal te churan har ve hlolin an vela chuan tuma mu turan lo to hau lova zolbuk tuala ero chuan valupa le pasal that le ma zong chu lo la ti mekin an mi khual te an ron tho ta ka chuan mani in lampanin an ho ta ngala mi khual zinga pakhat chuan kan hril hai luat lavin min lo nga kaningat mai awa za thlak vele atinang nanga mual nuam tlangwal te poin mani thlen in theu pan sang sangin an lalfa pa dailovan lal in han thlen chuan tuk thuan baran lo pe ti to a khon bol upa tlem te lal in chuang ka en la oma wangin an lo nga khot lai mai ani mel ma zok tap chaka zampui bai vil thosa biang tai tak mai churan tho chuak tharin an khol wal kongka ron dak mek nen chuan an mi tein tong soka nula apumpa mani khol te biak lo thu wa om su khai lo ho to ni mo ni zan lam te mu tu em tin han belum lam satlia ni zan lama mingan soi khasareng ma se amol biak lui ve nga tani si rangde umai hian an mi khol chuan dailova mol nom lalfa pa alo tilet zata aming le ani na chu chuan mel hle mai le ngal zampui biak zom le tuma an zo lai chuan ani zampui la chuin herman chi to si khon bol upaho zing leng po tho sap sapin tuk chuan bara hun ta zampui tuk chuan bar tui ule ti in ma ni in lam theuan pan ta sang sanga chemte choi han siam ta cheu in lengom lo lai hian ei fel thuai thanga lalnu chingpui chuan atia ama po chuan na fanu choi siam chu apui nga zat boka chuti line lal than ranga chuan kan khual lalfa pa chu engtin nge mo kan kawang che tukin chu chome tha han hlui tur che po kan nei ngut na mo chu sare pero kan nga lai ani ve kha ti inan mi khual chu belum lama sakhi le sangal sarep chuma mai an thlakin lalfa pa saingur chuan a thet khu su a chome tha ngai reng lo hei bak mani na po kan me phalo hei nul mel thrail tiang me tura omalom tianui suk chung chuan zampui chu mel rula zampui la in lo ngei ruk sana kalain huata lak don le ani thei chin resi lo mi khol pa chu zak thei lo ti ngei mai dailova hi atul huna chuan tlom ngai thei deuh mai le in pha nuai thiam tak mai ani rowa tuna an zinna po hian zampui a mu phata tang khan lalmit tlung thei ang bera khosaka tumru ran reng ani tuk chuan barzo chuan lalnu chingpui chuan chemte voin chu kan puan ban tur kha kan bang to don em ni yang thing la hei chek nga velai takani rol nen ron ti chuan han ti zawa a kanu thuam thiani nen thing phur kan lo tumasin
puan chu nak tuk lama bang mai la poidon em ni hlum po kala hlum zo chuang si lova ti inanu chu om znei tak chuan han mel pa sapa ni tuke chutia tho tumin lo nei sa si chuan nak tuk lama kan ti mai don nia ma se voi khat bak phur tum lo ula anui na ti lai chuan an mi khual chulo in rol zukin keini point engma tho tur kan nei hleinem zampui da thing phur chu kan wa zuyange in ti tlom ngai fe hian na lo tia lalpa chuan lo khap watin in lo thleng hlot ania voin te chu in chol ha damanga ti nan kan mangzo kang chu kan khonula te hi an ti tuaya nalin an chuan om hlom te ania tu fanu nge kan han rim masakang o ati vung lai chuan nan mi khual dai lo wa thian pa palian dum run mai chu lo thleng chi in zampui chuak tur nen chuan kongka anin tok chota zampui po ading chot nge rei ham hai lovin than thuami te in chuat thleng thuaya an mi khual te arin zong an ni lo thu le zahli ra mu nge du thu chu than thuami hril vatin than thuami po chuan a hrethiam ngang mai ani chuan zam thian tikhan lo an hong ta la kein zahli ra chu ka zuk hrilanga kot chhuah lama in hmuah kan ti aniang chu an ni an lo rem lo ani le keima in ka thul thui chung te hrilin kot chhuah ka ron don chania mi khual ho laka hian kan fim khurangai don hle mai ti sap sapin zahli ra te in pan chuan aliam zui zata zampui po in siam malin an mi khual chuan zui chak viau ma se lalpa berina chel mio wang chuan a zui lui ngam ta lo khania engte wak tho tur chu nei nang chutia ho tu ten in ti chuan saphunga po kan kui mai tur la ni nui huk chunga zahli ra na lo ti chuan than thuami chuan ani kan ring don cheunia zam thiani la in an mi khual te angai na lo ve ngal ngot bok nen ron kal ngei tum don nia ti in zahli ra te na tang chuan a honal nala zampui du lo chung chu an mi khual dai lo vale a thian pa chuan lungdo thleng thla in tui bur hmuam da vel zetan thut nu chuan zampui chuan udai lo min va ho san to u ka thian te pon lo thleng trep to ang chu lalfa pa te in ni sia lal le khon bol ten an lo ngak hlel palang cheu ati deuh khera dai lo van lalfa pa ni na chuan mel zeta soi kha cham tel lui kherani dai lo vatela chuan zampui ama chaw chutia om chukir san mai an tum hau lo mai rem changala kan tum ran zo ka than thuamila arin ain ron lang har zek le ngal nen zampui chuan lo thleng thoi se ti kher mai dai lo va thian pa o thum per zet chu ro buani in apum rolen ne na zak theilo phian le ngala zampui hei kan lalfa pa hi tlang chang tur ania kan kho che vela alung dum khop nula mel tha om hek lo le i thatin khotin tlang tin deng chuak ta chu min lo khongai thei tak mial be sein hein wang khua kan lo loi tangot mai ni hi ati dam vei thura zampui chuan zak theilo hi tingang mai an lo thleng chowa an nar hlei thei lo zui luin an be sei thu an la hril ngam zui ania zaliran theta seng tin nga yang mo zalir te thian dun po in zampui din mun thathiam takin dai naiwa tuma anin tin tu to tho wangin zampui te thian dun zui an tumta khania mani man hun thewa chuak ni si chu in tiam rualang hrim hian kho chung an pelvel orang etia chuan than thuami ho chuan anin rual ta thap maya nui the throa in mel thamin nanga po chu ti ni om fran hian in belem si lo chuan an kalzom ngal maya karlova kot chu lungdo po lang thuain mipa pani lo om ve chuan zahlir thina ti phuta zai mai le han pen saudu pokin malam chu mel ding ngar maya Tlangpela chuan hrethiam zetalo makhal vatin ringleng long tak mai hian lompa te lol chu khoilama wa tum chu ni mo a han ti zui zata zahlira point lo man thiam vatin khoidanga chu tum lo ve hei than thuamin thingpur puya tan min som ve te miela ani ang nula mel tha som na chu nial phal mot hek lowi karon zui ta duan ani tak der hi nui hak than thuami mel chung chuan na ti ta thuaya than thuami chuan nan pasal tha te pani ril ru chak zia le in man chak dan chu makati hial zoka an fingin an rin tlak zia mu bel chiang hle bok
lungdo a om te chuan zampui an lo betui bok nen local thar te hnung chhon zonga om an ni kher boka ring leng long Tlangpela atong ma ka chuan an thom an hre hau lo Tlangpela te thom an hriat rual chuan hoi rual thotin chutian hoina lam zampui na hoi ruala zahlir ava mu chu ki sakin reilo te anin zairal mantlat chuta zahlir mit mei chuan zampui chu muan song songin hlimhmel sar chuan alo dong song siam siama an mi khual te hmuah chuan alompa chu za pui lo khop mai le oi min thul san taria ka ngain kalo hoi hai man trepa in varei ve ti in zampui chuan zahlir chu ama som ni zok om tak chuan na mel ding deuh ngata tlang chang tur lal fa pa te ne na in liam kha nung lama kan ron mu phe voi si chewa he in du ai main kan lo thleng zok ani mai angem nui du hau lova han ti chuan zampui zok chin thup man mi alo hian na sa chuak zok mana amit menga lom lo na le in thup thiam lo lutuk chu than thua mi le Tlangpela chuan in zairal pa hian an lo nui hak haka zampui la chuan lei chu zo pa hian iwaten om tak ala ti ta da atu bernge ti po hriat theilo hian nuailama bi dai mai bok si nen mi khual pani tan po han om ve reng na chi ni ngal lo chuan zampui kan lo vakir to ange inin kom na kan dip palange tian nui lui chung chuan kho chung lam pan tur chuan anin herzui ta ngala reilo te lungdo an chol nu chuan amani maya an thing da na chu panin kal an siam zui le ta a than thua mi le Tlangpela thing da na an thlen chuan zampui ber chuan a em ngat makin ho i thu chol ri ang kanun voi khat bak kal rem ti si lova mi khual kan nei ta bok si nen iti ti mai mai ang thing fom chopla kan ngai po ni leilo hetian ang ni pani bula om kan chak wang ron som top cheu kan ni ma zoka ti ina nui sen sena khati khan lo ti ula khulai ruama khuan sakhira tlana lo om mil takin ka zu chang te ang tia Tlangpela kal hran tum chu zampui chuan potbet vatin kutlang angai lo voin chu kan vain ti ang in pahnia hriat ngeya thu seidu kanei ania ati tatlata ani chuan khulai kong thlanga khiang bulzola khuani zuk thu ang ukhai helai chumi thingphur tur po an ron kalve pal thei sia tia than thua mi rot na chu zomin anin zui thladia dia mi khual ten lal in an thlen chuan lalpa hriat ngei tur hian ro boya chuan kan lal fanu thingphur tur chuan zui tu awanei thakher em ati chuak hluta lalpa than hranga chu hoi phok ngal hruwa saingur te nu pa le lal nu chuan mi khual te chumak ti mel zet hian an mel renga khati chin khabung somli panga na ni